ole ma bia ka thon thu da khom channel min lo thlir saka min lo ngai thak sak thin tu te in zawa in chi bai le vek ule tian rang than bung sari na ziak tu ma chuana ra sel themtleng lalpa laldar burahi lal huai sen ani hau lova ma se vau pung na set ero ani thunga an khotual ming ang mai hian khodang boina chuan alo in rol ve man zela tu te lam tang tak nge ti po riat thei mang hi ani lova achak zo laba hian an tang le theu mai thina hetiang ani awang hian an tia pui khwa te huat ruk po an hlo viau mai reng ani vapual lal ngur ji ka pa hun lai khan themtleng lal dar bura pa lal wang lai ani ve poka an in rem lo hle a ma se lal ngur ji ka alal tak atang hi chuan lal tha le midang poi soi hlau tak ani na alanga ati to lova ero alu lul fu mai ne andor zui tari lova ma se hetiang hian zoi muangin midang terin chana ti chiatero lal dar bura hian alo latum fan thowalo ni vapual khwate chuan an lal fanu muto ma sela an bol pu le tlangwal pathumin nun an chan ta miau mai sia pakhat ni se an mu lova wangin an pasal tha kam suak anen khoya emo an la om an ring tlatani kam suak aten hetiang zonga an lalpa an lo phiaru hi mak an ti ve hle hloma an lalpa le lalnu la hi selna tur an om lo te nen makan ti fu mai po hi aom hle rengani heti lai hian ngar daya la in ai na pha pui pa chu mel arureng ma se ari mara po a heder silo langsar taka han zon chu a he ve boxi anau te a han dap tir ngel thina ma se tu man an mu thei boxi lovani ni khat chu man mo takin lalpa in aron ko tira wang chuan ngar daya po chuan lal in lam chu apan thuaya pasal tha lian ruma chu lal ina chuan lo thuran to in chalvunga nen chuan an lo ti ti mola ngar daya ron pen lu chuan chalvunga chu thip zet mai han melin lal tupa I thamo kan lalpa in tu a han nei ta che song along pui ome a han ti hluaya lal ngur ji ka chuan pasal tha iron thleng ta mo thil dang te vakani lo kan pasal tha kam suak ate kan mu lo na arei ta fu mai ne anu pui fanau te ni se anlai nat om ta e nang le I koi ten themtleng kholam va bi mai ula alo om ye lo mo ka fanuero kan mu to kan laka poyan soi zui don lo te chuan kan ngai dam mai niang chu a han ti dam thluama chu ti lai chuan lian ruma chuan ni e keima zo kalia mangkatia ma se lalpa hian a thian pa lo mo atitlat mai sia ingai dan le nang zog liam ro iti point kaliam mayang alo ti ve thuaya ngar daya chuan lalpa chu han enin lalpa kan mel makum hlun khua an nia ka thian pa chuan apan ngu done monile ma se liam tha iti chuan ka he reng lovania ma se ka thian pa hian apan kawaring lo em ve mo a han ti vei supa ni e soi tuangin alandana hian kam suaka hian apan mai zong arin om chi lova amai ro chu ngar daya hian themtleng pasal tha zau ka engkimati pui to awang ero chuan a thian pa hian apan ngei chu aring rureng mai engtika emozong alaron lang mai tura angai ni lalpa chuan ka pasal tha te hi chuan thilin thlir thui viau mai zele ni e adik khop takasin ma se khwa vakaya ngai hran lova vabi mai kha atoka alo om ta ani le biak dan kan dap mai tura niang chu liam lovin ti point ka poi ti hran love buaina chau chuak zok ni te hi ka du dana ni hau lovania a han ti chuan ngar daya chuan kan va chian reng ang chu a han ti sui vele loya lalpa po chuan ole a tha e I thu ni te se tin ngar daya chu a koi mi pariat ten en chuan an liam don ta ani
atu chu in buat sai nan hun mana atu le aliam tu man nia chalvunga chuan pasal tha lian roma bula engkima hril to fangin lian roma chuan lalpa chu han bia in itu pa hi karam chu pui don ania sahan ve pui te po achak ome hetia lal ina om reng chuan atan po a hre om lu tukang tin lalpa hi alo belok sa diam to lalpa la in apoi hleinem ni e atan po a hre om luange thukal lam le ho lam hre rual ani ve to nen alo ti ve boka wangin pasal tha lian ruma hian anaw te somin ngar daya te liam ma hreta emo an liam nu hreta emo a liam tur chuan an in buat sai ve ta ngar daya hian chalvunga hi mu fala du ema engkim hi ama awanga buaya ni lo poin ama mai ni lo midang in rolan om nge in aringa chu po chu chalvunga hian a hrenge yang ti chu aring tlatani ma se chalvunga hian kholai po apal ngai hau lova lal in chunga hian atap chot mai sia lal ina chuan an biang biak ang chuan chang ve ma sela thu dang han zo ruala ni silo chu ngar daya thin rim na tok atling hle maya a koi te hne na po chalvunga hi a thei phot chuan da that mak tur alo ti hial to ani ngar daya le anaw te po an kalni tur alo thlen chuan lal buala tanga an liam mek chulal pa chuan phim khurula nang mani awangin boina na men lo kan ma chon thei ti ria ula chuti rualin nang mani awangin kan zalen hlau thei ti po in hredon nia a han ti suya heti lai hian chalvunga le ngurtin thangi chu loading dun veranin chalvunga chuan ngar daya le akoi te om dan chu alo chi kher mai an liam rual chuan akut chung lama chalvunga chuan han vai zavin pasal tha lian roma te po chu an ron lang ngal thuaya mual kil te tuma an la om lo boka lalpa chu nai taka han enin pasal tha lian roma chuan kan liam ve dona lalpa kan tumber chu lalfanur chuak tu tak riat chu hi kan tumani lo phim khur hle angche a han ti chuan lalpa chuan pasal tha lian roma thu soi chu a hre thiam lo khera mai engmo kam suak kale kan bol pu kha an ni mai lom ni a han ti deuh ha lian roma chuan lalpa an ni kha an ni ngei ti lalfanu khan a soi to ma se midang an la om nge yang ngar daya chung te baka a koi te chung te po kan wal u pa ho hian lo thli thlai reng ro se a han ti chuan lalpa chuan makati tol maya chalvunga chuan kapu ngurtin thangi an man lai le kawa po ma khan tu emo chuan ngar daya ming hi asoi tlatani a han ti chuan ngurtin thangi po chuan ni e kapa adikalom kan bol pu le pasal tha khan an soi chiang hle take alo ti ve ta ka chuan lalpa po chuan ole thutlung na dik tak in siam ka be sei tin pasal tha lian ruma koi mi som lai te chu a han mel kwal dana he kho him na hi in kuta aum thina tuna phei chuan aum le zuala ni chu in ron phim khur hle don nia tin chalvunga po chu alo in peisa diam to awangin an liam zui ve tanal nala ngar daya chuan kalpa in anaw te chu han bia in kan lalpa hi lal tha ani reng lo afanua bo chuan a phi chenga tuna kan pasal tha te chin po kan hriat lo na arei fu to engmala asoi du der silova hetia mintir na chan po hi in hriat chian vekha kan chung te hne na po kan soi vekang chumo themtleng khuwa kan wakayanga kan chung te zan lama ron chuakin he khuwa hi kan run zui khopang kalo ti to kha ania ma se chu ai chuan themtleng khuwa wakain kan kirle photanga kan chung te nen zana khuwa chu sanin ahim china zau ka ten min lo nga kanga he khuwa hi kan hal ral vekang so mi khwal nau pang so sala ka nei nge yang a han ti khura engkim ruang man na fel tak duang sa liam an ni boka an chak fu mai ma se an ni ai fing sok
akumbi lama chuan an fa rual emo om chau chalvunga thuron chu pasal tha lian ruma wanglai pel don don to hian apom miau maya ati sual lo kheramai ngar daete liam na lam tura tlangwal alo liam masak tira anti ti zong zong an lo hre chiang ngang mai si ni e kan ai no pangzo kemo re thei zok emo po ni se an thu hla ngai thak saka zoma tul huna zom hi alo poimo thin hle reng alo ni chun wanglai thlen chuan ngar dai le akoi te chu sun hlu zola chuan cholin an ang hi ani hrim to maya ngar dai la in kam suakala doi zep lutuk mai abo zui ngal ngota mi te poron mu turania a han ti bak luka pakhat chuan ni e khale chen kan lo om na khua chu kan do don ta ni in alanga themtleng lalpa hian min ringang mo a han ti chuan ngar dai chuan ringe a enga min rin lawang kan du athu mun renga lom mole a lo ti thuaya an sir maya ton ngama pasal tha lian ruma nau chuan an thu soi zong zong alo ngai thareng ti reng an hreder silo an liam nu reilua lova pasal tha lian ruma te po an ron thleng chu ani ve maya thil om dan an han soi zung zunga lian ruma chuan ole than sanga le chalwunga baka midang panga kan liamang ton nga ma ho hian kir le ula kan lalpa hne na engkimin hrilanga an chung te theu kha in lo khung rang don nia an ron kir le huna kan lo hrilang cheu kho chunga an ron lu ma in lo danganga keinin nung lama tangin kan ron nor thungang a han ti chuan ton nga ma pasal tha han ti chia la ni lo ma sela pasal tha tluk phak hiala soile a thian te chuan kholam an pan suile tanal nala than sanga le ton nga ma hi in kop chot an nia pasal tha te ang boka sala thei an ni ve thowa an pasal tha te nen mi pui te chuan an endang to bi khaulo ma se kholian an ni lem lova pasal tha la pathum ngot an ombok nen chu wanga pasal tha tia ko ve lo mai an lani zan ni le ni khat a han liam nu chuan ngar dai le a koi mi pariat te po chuan them thleng kwa chu an kai ta hlol mai chu tia khodang mi lo kal ta chu an lo mel dan renga an ngai na lo hle ti po a hiat a reng maya ma se ngar dai chuan nui huwa pa in pasal tha zau ka ome mo chu tin a mu masak ber chu a han zota chu nu chuan ome enge in ron ti dona a han ti chuan ngar dai chuan engdang ni lo ve in lalpa hne na in khobel kan ron dil don mole a han ti zui mia chu tiang tanana na chu lo khodang sial en lua chi an ni bik si lo an ni ho po chuan lal in lam chu pan zui zelin zanria bar ma maya ni boka pasal tha le tlangwal te kim lai tak alo ni bok nen an ron tlan khom ngal zunga chu ti lai chuan rang suma thin chezet mai chuan ding ro va pual wal ten kan khua munin nei lo a han ti tuara a chem chu alek ngal ran mai ngar dai chuan pasal tha ani thu te boina siam tuma lokal an ni lo dan te chu a han soya ma se rang suma chuan dot bol bak in soile top lovang kha le chen ram nuaya kan ngak cheuti in helovem ni dot ani lom ni min thril a han tia ngar dai chuan ani mo ma se helaya soi ai chuan lal ina soya thazok lo mo khoya nge pasal tha zau ka hi a han tia lal ina tang chuan pasal tha zau ka churon pen chuakin enge ni a pasal tha mani thu soya ding ngai lo hi ka hote mai nia aron ti ngal thak maya ngar dai chuan pasal tha chulam zong chuan mo ni tona ka din le din lo chu i hremayang lalpa mu ka du ani a han ti chuan zau ka chuan anaw te chu han en kwalin ama khan ron kai ti ro midang zong kha lo ve ngang cheu
fin rol chuan tumte ani vai chuan that ngal ve kang cheu a han tia ngar dai chu kaltirin midang chu mun khata an thut tir thapa an veng zui ngal ran mai laldar bura chuan enge soidu in ei chu dot ball min fa te chuan I chan tur I hai om love a han tia ngar dai chuan lalpa dot te chu hril la love ni e amma kan ruam man na khamak tak main a fu lo ta ka ania ka thian pa kam suak a phei chu tu na po kala mulo I hne na ron pane mo chu a han tia lalpa chuan pan te su ei khoi ange aong po ka relove enge soidu in ei chu a han ti hlura lal zai dam tak ani lo reng ani chuta pasal tha ngar dai chuan kan lalpa in keini a in pasal tha an nei tlem soka tun hi bu lu chu don hnai ani to an buai wang lai takin kan ru nang ati awangin athima war po thulovin kan ron liam nal mai ni hi a han ti dai maya lal chapo le vau pung na set dar bura mong chu a hiat fu kher mai a khai mai chuan chu tiang chuan lal ngur ji ka atong ngama bo an chak lo hle ang le ama po chu ka sala ni khopang a han ti ngal tuar maya chuta lal dar bura chuan soi zelte a han ti chuan ngar dai chuan lalpa hetiang hian ruam man na kan lo siam ve ngota tha in ti emo chu ti hian kholam pan zai kan rel le anga I pasal tha le tlangwal ten min zui sela daya emo mun rem changa emo min lo nga kanga keinin kan chung te kan hruai chuak anga chu ti lai chuan zau ka ten chet an ron la thung anga keinin a chung lama tangin kan ron nor ve bok don ani kan khua chu kan ram vek thei nge yang kan lalpa ho sak ziala in hai ka ring lo a han ti chu zau ka chuan kan ringam to hlei nem cheu a lo ti ngal thuaya pasal tha pakhat zok pasal tha rang suma chuan ngoi teu khua thim to ania zan lama soi howa tha zok long mo thu po cha ngal ngot po arem bere mo chu a han ti chuan lalpa po chuan nie ngar dai hi chuan ka ina zan ria bar sela midang te khatlang au pa han sem rang la nie zan lama thuak fiama ngai tua thatanga ni chu tin an trin dar suita a zana han nia themtleng lal ina chuan mol kil tele pasal tha te chu an thu thap maya an ni ba ka hian khotual pa zinga a phan chang deuh te po chu an thu ve fara mai boka a kha pon khat thavio mai hemi zan hian lalpa hian a ko tel ve ani an kim ta mo ti a chuan lal dar bura chuan ole han soi thale ta la I soi angin zan lai kir le em ni in tum pasal tha meu thu chu ui benga hlin tura om ome tin pasal tha ngar dai chu a han mela pasal tha ngar dai po chuan thiam faran mai chuan a han soi zui le para a soi oi om thiam boka themtleng lal in chunga a thu soi lo ngai thatu te zong chu a mina ni zui ngal der mai pasal tha zau ka le rang suma phei chuan chu ti ani a hnu lalpa keiliam wata varun ngal mai ni ka du ni an ron ti ngal cher mai ngar dai po chuan chefu a in ti khera mai ma se hun danga por ngal em mai thin laldar bura chuan nie an lal ngur ji ka soka huat zia in hria e ani nen boina nei lo maila an khua kan lak thei chuan kan indoor tok nen kholian tak kan ni ngei dona chu ti rualin soile soinu bulu chu in min nang mai dona kan che chuala vai chuan kan trama ni mai don sia sal kai maila kan tram chuan om zia om hau lovang chu wangin pasal tha zau kale akoi mi somli liam ula wachian ang cheu nor rul in ti chuan lamkal ron tir wat ula pasal tha rang suma te ho an ron lang pasal tha ngar daiale akoi te hian khua lut phot sela zan ni kan rial huna in liamang
pasal tha ngar daya ten lo ngai chang ula kan ran ho chuan engkim a fel mayang ne na changa ka khua izara alen chuan ram huala ka siamang che a han ti chuan ngar daya chuan lalpa zamna tura omlo in muane ro chuan in be sei lo zok in tong thayania a han ti sapa laldar bura chuan ole ka soi tong khan kan kalang han ti in an trin sui ta sapa ton nga ma hova kholam pana let le ta ten lal in an han thlenga lal pa ne na chin an han ril chu lal ngur ji ka chu athinarim kherra mai makati ba ka thinrim na hlirin akhata awamak ngai em ka pasal tha ngar dai zo khian em ni engkim lo ro man sok le ati sui ve hiala engemo thula chet la thei turin tlangwal te po chu a hriat tir ngal vekani heti lai hian lian ruma hova ngar dai te zui zel khan themtleng khua an thlen don khan khua an ngak thima zana mun ran rana an in sem dara lian ruma chuan chalvunga chu liam puin lal in hnuaya tangin themtleng lal in ti chu an ngai thla zui ta kha ania ngar dai le a koi te thu soi an han reset chu lian ruma thinrim chuan akut hum ru in han lu chila miten ompa tia han sa ngal sok mai chu adu hiala ma se engkim phim khur takati hi pasal thanun zero puina ani miawa wangin ala in sum ramani e lal in hnuai an han chua san chu chalvunga chuan lian ruma ban re ka chuan ron vuan chatin ka soi to khamo lal fanu an man lai khan aman tu te khan ngar dai ming an soi ka ti kha a han tia lian ruma chuan chalvunga chu han en wangin nawa nang hi ilaro pui hle ang pasal tha ten phim khur taka an ruak man na i han khe thei mai chu thil har taka ni rualin amak tel bokani puitling ni ta la tuna ka din mun ang hi idin mun ni ta sela engtia malak nge iduang a han tia chalvunga chuan lian ruma ban chu han merna zual savin kei chuan hremna pek ngei ka duanga ka pe ngei bokang a han tia lian ruma chuan ole hremna chu kan pe nge yang a lo ti sui ve ngal sata chak zeta dai lampanin than sanga te ho pon lo om to an kalna lama engma hria tur an lo hre lem lo thunga lian roman thil om dan engkima han soi zet chu than sanga le athian te chuan chu pa mai chu o kawa han hotak em amit men dan zuk te hi kamerin zong ani hau lo renga ka be sei a in hetiang zong hian a om har zok dai ani an ti ta ve kamai chuta lian ruma chuan ole kan che thuai atulin alang ti hian liam ngal mai la kan ram wala ngar dai te hi kan lo changang rang taka ma kan lak lo zongin vapual khwale themtleng kho boina ron thlen po ni lo mi do theile pam ham te awangin khopani kan in mu le ar mayange a han ti chuan chalvunga chu an ngai tua deuh viau hloma ma se an thu bo zui tur la muan chi ani hau lo mai ne azana zanin an let le tanal nala khua han wara ngar dai le akoi te po chuan lal dar bura baka pasal tha za u ka chu mu in phur takin an kholam pan chuan an let le ta thuaya somdon an ni awangin an thom po atha ve viau mai heti lai hian athen chu an phur danero adang hle mai thung an ho tu pa hi an hlavin an rin em rual hian an khua meu han che tur chu an ngai ngam chi bik lova ma se an ho tu pa bula engma soi ngama ni silo an ril ru ni lo pui te chu an soi ve luam mai poka heti lai hian athen chu an phur danero adang hle mai thung an ho tu pa hi an hlavin an rin em rual hian an khua meu han che tur chu an ngai ngam chi bik lova ma se an ho tu pa bula engma soi ngama ni silo an ril ru ni lo pui te chu an soi ve luam mai poka heti lain ngar dai ni se aphur em mai si
ari vut maya anaw te chu fui sau savin engkimin mule in riat angin themtleng lalpa po in ka thu a oi viau kha an pasal tha te ni se an che tamuang ve khat to he khua kan om huna chuan kan vok lal len tong kam suwa kamai mai chu lo tlan bo lo sela azia tur hi ania a han ti zunga an liam chak boka an liam thui man hle to mai zan khat liamin atu chonu lama zong an khoram wal an kai tan don ta an ram wal an kai to chuan khuapo an hlat to lua lo ti an hai big lofa tuna an zo khan hi vapual le themtleng kho in nai na lai ber ani ve reng boka vapual ram wal zim na lai ber po ati thei ome vachemual lei phi hrin mun an han pela kor chete omin chu kor chu vapualin kan ram wal tia an soitan na mun chu ani to vapual ram ten kan ta an ti chin hi bak angreng takin aram leilung po adang deuh nge boka chu ti lai chuan ngar dai te thom chu an pia mai lo ngai chang reng tu lian ruma le anaw te chuan an lo hriat renga wangin an lo in siam rem zunga an thinarim hlom ema wang le boina lian zok aom thei ti an hai lo bok ne a tua te ma chu chua reng an tum lo lian ruma chuan chalwunga chu han thlekin enge motong thei kan nia keini a in an tam sok ne kholama min lo liam san mai ro ka ti la in idu boxi lo chu wangin phen tu thatak nei se lang che a han ti supa than sang a po chuan ni e kan in buai pui man lo mai theya chu wangin phim khur hle ang che a lo ti ve boka chalwunga chuan pasal tha min ngai tu awak su ka in veng theyang han ti ve sapin ani nataka chuan lian ruma hi thil chik mi ani boka atira tang to reng khan chalwunga dang lam na hi alo mudai to zokani than sanga chuan kan om khom vek po arem don lo chu wangin pasal tha lian ruma bula khan om rengang che tin anaw te pani nen chuan an tol son sui ngala an thom khiat lo nai zel lama chuan chet lamai thei tur chuan an in herrem zunga lian ruma chuan chalwunga chu han enin ole hei khua ala eng thabok sia mu kan ol don ania ka soi to ang khan phen nei rengin lo omla chet lo la ve hau suang che a han ti chuan chalwunga chuan khai a enge ka lo ti ve ang atul te chuan nun po kan chan mai ang chu a han ti chuan lian ruma chuan a en zui vong mai thu dang han soi vak na hun om to hek lo le malam enin an in siam rem zui ve ta nga la lo sul hon hun em po ala ni lo boka ni po pil tur khop chuan a kong zo tur ala thui fu mai ngar dai chuan zan lai thlen ma in khua kan kayang kan chung te po zan in hian mun hima da veka thalo mo a han ti langa pakhat chuan chuti vut anga em ni themtleng pasal tha te ron lang sela chumi zana chuan a fel mai zok alom alo ti thuaya ngar dai chuan ani khop mai ma se in thupa omreng hi a re om ve e maya pakhat te po in che suale mo in trong suale mo ani vai zongin apoi hleang keini mai ni lo kan chung te zong nen kan chevek don ania ti in an ron nai zela than sang ate ho chuan an lo mu thei to engma rin hlel tur mu lo ngar dai chuan maron huain an ri long reng mai pen som emovel chovin an in hlat to ang ti a chuan pasal tha lian ruma chuan ao han ti dang lamin ding ro nia khat point tol le chuan in thi vekang a han ti tuara ngar daya pen lai chu ding chotin anaw te po chu an phok ngal hra hlom mai chuta ngar daya chuan tu te nge in ni boina kan du lo ma se alo thei lova zong pasal tha ngar daya atel ve ti in redon nia a han ti let ve khara
pasal tha lian ru ma chuan chu ti mo boina zong in va ang si ve khoi ange in kal a han ti le a ngar da ya chuan ron in lan ula khatia mani po langam si lova in rak te fo chu ni kan thian te an chin kan khelova kan zong ani hi a han ti chuan lian ru ma chuan pasal tha ve me vin do chiang lutuk i soi theyamo ti in aron pen chuak zoi nga la lian ru ma ron pen chuak ngar dayan alo mu chuan nang mo lo ni mai mai hetia mani thian te en thak zong moi poi ti em ni eng ril ru nge i puta ka kei aya pasal tha kong zo ma sa ma ni la hetiang i chin chuan ilaka ka dang lam hle mai tura sin a han tia lian ru ma chuan ten oma po hian chin tok nei vela mole mani khuate chiat na tur eng tin nge pasal tha berin ingai tua thei zok a han ti let ve maka ngar da ya chuan eng tin mo pasal tha kan liam chan te chu i hreve kan ni lom ni chu tin do tin min pu mo ka lom lo kher mai a han ti ve le a lian ru ma chuan izak ei lovem ni a i lo mak hle mai them tleng lal ina i thu soi zong zong kha ka hreve ka sin chu ti chung point niak phoi ei lovin dot ila soi ngama mo a han ti a ngar da ya chuan chu min lo en thlareng a lo ni mo i lo vaten om zok ve ole kei chu kan lalpa laka hian ka be dong to kan lami tang lovani le kan in ma chona ngai don ani mai lo a han ti chuan lian ru ma chuan ni e chu tiang chuan mole i du thlan na niang miang kei chuan kan lalpa hi ka phat san ve don lo inga mani le kan khotual boina chu han thlen tum chin la tin mi dang ho chu a han mel kwala nang ni khan he pasal tha mani chau in da poi mo hi in zui zel don nge don lo a ti lai chuan ngar daya naw pakhat chuan tlan liam rang ro nunila du chuan aron ti ta tuara mai lian ru ma chuan nia khat po ka tol don lo a han ti chuan ngar daya naw te zinga pakhat chuan a feron lek zok mai le ma se chu zong a ti sual lian berani suita chu pa zakaw zok zaka tak mai chuan mau feron lut thoin chu pa rak thot chunga atluk tol rual chuan lian ru ma naw te choron chuakin khotwal khata kha le chen lo cheng ho to kun ni wang thla lal muala pheiche khai ho thin chu an in sat zui ta sok sok mai le a khoi lam ve ve po ani na taka chuan an ral ma chon thin dang te nen in ang hek lo le an tim ve hle hloma nunin lak sak po chu an hre ve khera mai chalwunga chuan mau fe ken som don chuan le lam tang poi soi thei om chu aron thil zok zok maya ngar da chuan anaw te chu an tlu zo don tak ngiala a hriat ta ka chuan keima pasal tha ngar da ya tia aw tuar tuarin aron bodone mo an ti lai chuan atlan tawak mai lian ru ma chuan ro a han ti zui thota ma se chu ti lai tak chuan chalwunga fei chu ri fuak khoparon dok chuak zokin ngar dae chona chuan abur chot maya ngar dae tlan lai po chu petek nokin a han tlan le tur chu lian ru ma chuan a chengrang chuan han tinin ka kap hre don hau ulo che ania ti in a han aw tuara ngar dae po chu ading ngil sok mai lian ru ma chuan pan nai zui ngalin asilai kom chuan a han chu zui sok mai chu a let chiang khera mai le ngar daya naw te po chu hiam te naw chu tuar hlom ma sela nun cha ne ro pathum chi an oma lian ru ma chuan ole engkim kan hriat kha kholam panang hei in ho tu pa hi in puak chokang tin ngar daya naw te chu a han mela pasal tha lian ru ma ten khua an han thleng set chu an bo ruak adang ta kher mai le lalngur ji ka chuan ngar daya chu mel run runin akut pha cha tha set mai chuan a han beng hoi sok
mai zong ngar dai ka tang chuan thi sena ron chuak ngal zoi maya vapual lal he tiang taka athin rim hi tuman an la rengai lo an en thap mai ni tuma chuan engma pon lo soi ngam lo ngar dai naw te ni se an lo khur zoi maya an lal pa hi an khrechianga an thil ti ni se an khrechiang em mai boxi an ti dik lo zia an khria chian em awangin tuman engma an soi ngam lovani vapual lal in boruak rit em lal zai dam berni asoi an khotual mai ni lo an che vel lal te poin lal ngurji ka zai dam zia ha hi pa an soi mevin hetia thin rim khur hloka a pasal tha po an khotual in nga na berni chhomek a ben soka wang hian mi puilam te po ron tlan khom ngalin tu mai po chuan makan ti vek mai chuta lalpa chuan hetiang hian mo ke himin phia ruk thei zok ipa te hun lai tang to in mei eng en mai tur lal dang ten an du lo an no chuak omna tur nei lo ka lo en kol chewa i lo pui ting ta chenga pasal tha ni na ka pe che a chuti chung chuan min la phia ru amo ka fanu le zel chunga chet ilanga mo ka ngai dam to hau lovang che lo ngai takro themtleng lal dar buramo iwapuna local ro se nia khat po ka tol don lo ati cheramaya lal ngurji ka ahan ngoi chia tia chuan nuwalai tak mai anulat lai chuan a mel tha hle ang ti tur chu lal ina chuan ron lang nolin lal ina omte chuan an lo mel thap maya chunu chuan dam set mai hian lalpa ka pasal chu kalo biang chu remiti emo chu a han tia lalpa chuan beta che anun ka zuwa don lo a lo ti sui sata lalpa hi athinarim ve emani chuta chunu chuan pen bahla map lova pasal tha ngar daya lam chu han pan sui ngalin ngar daya mai thi sung mai chu chiang taka han melin pasal tha i tha chak na te hi i khwale tuite ta na man tura ni lom ni i ro pui na te hi inu pui fanau mai ni lo i khwale tuite tan po za na alo ni tak hi engtin nge i khwa i phat sana khodang laka i kho chiat na tur i thlen theya tisu ka ti che ani lom ni mei chiat te hian in thu a ko yangi la zom tur hi kan ti tur ani bik lowasin i phu to khrem na zong i tuar ngei tur ani ti in le hoi to map lo chuan lal ina tang chuan a chuang sui tamak mai mualkil pakhat chuan lalpa engtia ti tur nge anun lak tur nge niang a han ti chuan lalpa chuan zolbu ka wada ula venturani atlan chuak ani chuan aveng tu ten amo in lang avapun lalte ron lan huna abe se mu em kan khiang chu a han tia lalpa chuan tlang au pa chu han enin mi puilam po tin toro se ngar daya naw te po kha an in lama ho sela ka ngai dam na hian an lom lovani chuan ka khua hi an chua san thei nga lang a han ti chuan mi puilam po chuan tlang au pa thu chu zomin mani in lampan chuan an trin dar zui ta sanga mi pui an trin fel nu chuan pasal thale mualkil te chu thu nu fualin lalpa chuan ole kan hriat theu angin bulu chu hun ani mai to ma se boina kan ma chon mek boxia engtia ral rel tur nge ni ta angle pasal thani se tu na zong kan dai ngul lian ruma bak kan nei ta si lo nen a han ti chuan lian ruma chuan lalpa kan tlang wal te hi an neu hau lovania keini thathum to lam ai chuan kan tlang wal te hi an chen fak zok nangiange tuna hian themtleng lampo an pasal tha te ho chau aron lang pasari tur an nia ngar daya te nen engkiman in hril nu a chet lak tum chau an ni boka wangin ngar daya naw pani kan huayanga kan biak tir nuwa an vain kan hual bet vekanga chumi nu chuan
an kholam kan pan zuyang a han ti chuan chu aya ngai dan tha an hrelo tlang boka lalpa chuan ole naktu ka kan liamang kan huai tur tlangwal te le aza tur chu kan wal upa le kadai ngul kota hian omte se ole kan ha hlom kha hadam turin mani in lampan thewang u tin engenge mo an han soile nu chuan an trin dar zuita a zanri an bar lai chuan lalpa chuan chalwunga chu han en wangin taya tu nge mo ini chiale tu tha nge ini a han ti thut mai chu chalwunga be sei reng lo walo ni nen han chan mai ngai na po athiam mang hau lo mai chuta lalpa lam chu han enin lalpa thla tu lama chuan tura loi ka nei lova tuma ka ni hran love mitlabal mai ka ni ka soi to kha a han ti chuan lalpa chuan ni e tu thla nge ti lam zong soi du lo ma la nang hi ka kho himna initlat mai sia kadai ngul ne na ral rel dan tur i soi kha ka hai hau hleinem kha tiang kha eng tiang ai tu chuak thei nge ini tin ka fanu nen in ron lan lai khan ka fanu bula khan ngar daya chu tu nge iti po kha kala hai hau love tu na tang chuan i du phot zongin ka fa pa ini tong a han ti sapa lu sei chi ten an hun man dana bulu chu hun ni chhotan mekin kholian zual tele chung rual deuh te phei chuan riak tura lo laman pan hun to ani lain vapual khwani se an la buai em mai ne an che chual hlau te chuan a chung nung zok po ni sela an ma khwa a eng lo viau thei ti po an hai bik okong lo mai ma se an du emo du lo vemo an chove mo chow lo vemo an ma a buaina aron in her chuak miau mai sia lo tol bo ai chuan lo ma chon chu an ti mak mo ani si ani ole bung sari na chu ti khan a lo to ple ta bung riat na min lo ngai thak sak le theu don nia